heng khai ni kan ti pan khor zarda kan ti te kuwa tiranga te ka chuak na sa ni khomo ring tu kan ni chon ti ve tur kan ni lo chuwang chon k typical khom pyd kal khom aj kal khom kan ni chuan heng zong song hi arim he nam ve tur ani lo christian rama chuan heng tiang hi ti lo tur bai se kan ni voin hian in pathian ina thiang ati chawi lo ei tai la voina arsana kan to zo zai kan to khelo mai thei ni I thenom pa I kom thlang pa kha ani na tang chuan engwange I huat reng chuwang chuan taksa thianghlim na ngai poimo ema rilru khalut tuk te kan omem taksa kan vong thianghlim tur ani chutiang chi chuan kan rilru ngai to na put mang engkim po mai poi a thianghlim tur ani rilru thianghlim lo I put na sat sia po a shetu chunang ma ini ngai mi zong zong nen hin remin lo umru chuwang chuan midang huat nei pho chuan van rama seng chho ini ve don lo tina ni chu tu zong zong te in zawai in fak moi pachuo YouTube channel akalo lom veka cheu ke hi zuk le muam boy tang zu boy tang le rui thei thil chang sang lo khoi ve ka ni chung tiang har san na nei tam tak tal chuo ve du tal chuak le thei lo tam tak anom don ti ka chiang em a engtin nge niang o an ne nai chan chin tha ka pu nang ti kha ka ril ro oma te chuan in he ka channel kal tang hin eng poni ro se tir tun omomo om lo mo mi pakhat tanin lok na charpha nani phot chuanin kan kalpui ngai ti in kan siam ve ro ya chuta chuanin zuk le muam kalo sim dan pathianina ana thoro pui tak mai ka hne na aron tarlan na chanchin tha khapun ve ka du ta ni sarmon pakhat thi YouTube pa ka ngai thani chu chu a kausan le ni na po amin po soi lo tai la chu rongbol tu chuanin tiang hin ron soi ni pastor chu nia chu chuan in pulpit lang tang hian heng zuk le muam te hi a soi dan au ki phoi dan jong chang kan soi chinanga in lo hriat mai thei tai lo rin in lo in rin siak tawla heng zuk le muam te hi khap lo tur sol kan te pung mai aron te deuh char ani chu kan soi tang kha chuan tu in lo rin zon thei meng poni se sual hi a om brenga thil tha thlan tur oma sual thlan tur om sual chu sual ani to pa tha chu tha ni tlop ani top mai ni chuwang chuan sual hi ke ni lo ti phun thei ani lawa lo ti chen thei poni lo chuwang chuan sual hi enge kan ti chuan pathian dan bo chi ani sual chu ni sual kan ti zong zong he pathian dan bo chi na lut 5 ani kan chui chuan chuwang chuan he pathian dan bo chi na tling zo lo chu sual ani don lo tina ni bible chang tam tak kan an chiara heng zu le muam te hi zu su ti Bible changa pakhat ma kan mulo reng maro chu entinge Bible ni lo soi in taksa su pathian hne na tanga in mu tharau thianghlim in ani tin shelawen mi mani ta poni lawa mana lein ni sin chu wang chon in taksa chon pathian choi moi ro te potias soi chau mai chu wang chon he kan taksai pathian temple atia heng tiang kan taksa ti setei to reng thil kan ti hi sual su ni ashim shimin heng azul le mongol chu sual kan vati dot lo ani pan heng thil thalo ti duna thinlung kan put taki sual so ni sim mai na chu kan share angai ni chuwang chuan heng zu le mo mi sim tur chuan sual ani zia kan share phot anga ya sual ani zia a share ta chu sual huana tak mina nei chuan sim theina petu pathian a pan lo thei no ni chu kai po sim na kalo nei na bultan na chu ne eng pon ni sela Bible chang an share la toi tein an soi zau chho lok don tai la korin thon kan bungruk chang som bako le som ni lo chiar tai la ani le in taksa chu in chunga om pathian hne na tanga in mu tharau thianghlim in ani ti en shelo em ni le mani ta poi ni lova mana le in to sin chu wangin in taksa chuan pathian choi moi ro alo ti ni chu kan taksa nge pathian choi moi tur kan nia maro chu tunaya pathian kan choi moi kan tia vokte bong te kan tala kan choi moi kan te kan lim takin biakin sunga kan lamu mupa mong lam le lu lam po shelek lawin taksa che na te kan changa khalam pang chu ka soi sel na po ni lawin pathian kan choi moi emo kan ti lai reng hian kan lo choi moi don lo thei ta dani achan chu in taksa chu in chunga om pathian hne na tangin mu tharau thianghlim in atitlat chu wang chon mani ta po in ni lo la ti sui ke mani ta kan ni lo mana min lei tu Krista ta kan ni Krista ti senatlan kan ni chu wang chon
mana min lei tu dan anga nung tur kan ni chu in taksa chon pathian choi moi ro ate ni biakin a thai to pin pathian kan choi moi pathian fakin kan lama chibei kan bu kan te atha khop mai adik podik maro chu abak thil li cho omani biakin compound tu man zu le mu mi kan tingam lo mai thei aru ka ti chon om thau mai thei a pase biakin compound kan han pel chi hin kan ai sen le huama kan khule huam thei a heng hi enge chan niang bumin kan omani ti chiang em mani chu wang chuan heng zung le muam te thil thalo sang kan ti wanga sem hun kal tur ro kan ni lawa ma se hetiang thalo ni ti shareng chung po iti du na thin lung kha sem hun kai tir tu tur che sem hun kal tir tu tur che kha ni ti hi chiang takin tun tuma hen kan han soi ve sim du ni chu wang chuan in taksa hi pathian chen na tharau thianghlim in ani tla wang hianin heng thil thalo sang zu le muam mi bible in a mingin meren soi lo ma se taksa ti setei to phot thil thalo kan ti hianin pathian chen na temple chu kan ti bor bang ani chu kan hriat chian angai ni chuwang chuanin ring tu te chu isua thi senatlan kan ni a mani ta kan ni to lawa krista ta kan ni to a athi senin min lei to ni chuwang chuan mana min lei tu du dananga om tur kan ni a athu pek te zom tur kan ni te chiang em ani chuwang chuan he taksa ngein ama choi moi tur kan ni a kan taksai pathian in a temple ati tla wang hian a thianghlim tur ani he taksai kan vong thianghlim tur ani chu kan hriat angai ni mitam tak chuanin heng zuk le muam tuna kan soyang khanin khap lo tur sual kan tipung mai ten ti ni maro chu heng zuk le muam kan he em wang hian kan survey tam na ber india ram nge khovel pumpuya kan ni hial te aza tha ni christian intiram si christian za intiram si hi hetiang ang kan survey na chan sim hrim mi chu mishinga om te me me heng zuk le muam ti lo kan survey po tam takanom ma se mi thiam ten an soidan chuan za som kwa hi chu heng zuk le muam ma ni thil chin thalo kan ti wanga kan survey kan ni ten mu chuak to ni chuwang chuan achiang em ani heng zuk le muam tiram kan nia pathian choi moi turam kan in ti poka maro chu kan rin na hi kan en chian dewa kan bi chian deu chu atul hle ni ti a hriat ani mei chu ka thanlo em na chan chu tu chi sangli ai tam om ti kan hria chu hei karon soi vek lo mai nga tam mai heng tur ti sang hi kan tak satan a hlo me ma kan sar a thlen thei thak vek ani chuwang chuan heng khai ni kan ti te ram noi kut noi al lo ti te eng pan khor zalda kan ti te kuwa eng kim mai hei eng sachin sikhar tun ma phe chon tiranga te ka chuak na sa ni khamo heng ang chi zong song hi ring tu kan ni chon ti ve tur kan ni lo kan taksa pathian che na temple ti borbana ni tlanawang hian chuwang chon ke typical khom pydical khom ajykal khom kan ni chuan heng zong song hi arim he nam ve tur ani lo christian rama chuan heng tiang hi tilo tur vai sei kan ni chu milem biasa ko zong song hen christian te min vai sei na ni maro chu minan lu chil tak taka kan lo film lo na sam mai sia min humak na sem emani chuwang chuan pathian thu hingun taka kan zir ngun angai ni korin thon kan bung som chang som thum pakati lo chiar lok taila chuti chuan in ei point in ti pianga po pathian ro puina tur li rin ti ro ati ni chuwang chuan ka in hian pathian a ro puem ka tanga khuk lu hian pathian a ro puem a ro pui mi alawang te ro kan har te mai kho chhuana tura ta na pathian ina duan ani rawa rongbol tu tam takin an soi hi cho dik ka te khop mai kho chhuana tur lo siam seng chuan atung zong chho zong hianin nar koya omang anti hi koi khop mai asan chu pathian hianin kan nar kwa kan nar hi mai kho chu lu na turin kan ka te siam lo reng chuwang chuan kan taksa ti se thei to bot kan ti hian pathian chu aro pui lo ni in ei point in point ati in ti pianga po pathian ro pui na tur li rin te ro ati chuanin christian te chuanin kan taksa ta na thatur eya in tur kan ni ti achiang em ani chu bible thu ni in tin nge pathian thuine lo soi isai bunga chang som pakhale som pania chuan jing le zana zu in thin te chon chunga pikang midang ten hena zu in tur petu te an chunga pikang ti ni hebrai bung hi chang som panga te tunma pon keipo ka lo ni thina zu hi midang te ka so ham ve thina mase pathian thu kan zuk chi khianin midang ten hena zu in tur petu te chon chunga pike ati tlat mai ni
zu kher kha aron kok to lawa atam mai thil thalo sim midang te peching midang te an lo sual pha na tur an lo that lo pha na tur mo thil ang chi sim khilai thin te kan nim chu chu kan im bi che na ngai ni chu wang chon zu in thin te zu in tur pe tu zong zong nen hian in thiam lo chang vek tur an ni ai wo in hin nu jat bura min siam tu ni a zu pui hi in sual bung na ni chu mi bu mo om te chuan fing lo te tu fing te bung som ni chang kata hian chu wang chuan heng ang chi thi na thlen tu hi rui thei thil rui hlo hi pathian le ka buin a khap lo an ti thin mitam tak chuan turan soyang khan mara chu kolasa bung hi chang som pari ta inting e lo soi tuna kan soyang khan bible chang kan cher ma yan heng taksa thil ti heng mani lo chandam na khoi poi lo an ti mitam tak chuan mo chuwang chuan lu ber krista kan van chuan a tok ten te mai thin ani kan bible chuan inting e lo soi kolasa bung hi chang som pari ta illa na danglam bik mo in soya khovel rilru tak posia engma ni silawa in tivai ho taksa ngai nep tur vantir kau te po biak tur ti te chuan thiam lo chan tir cheu su se chung ho te chuan lu krista chuan vuan to lo ni ati ni chuwang chuan kan bible chuan in lana danglam bik mo in soi zol nei der kan ti tam tak poron kong hal feka tu sil tu der tam tak khovel rilru tak posi ti ni mo engma ni silawa in tivai ho ti aron soi aron kok theu thayang taksai ngai nep tur chu kan thil ti hian kan chan dam na khoi poi lo chuwang chon zuk le muam ti hian chan dam na khoi poi lo lali so kom chon an ti thin ani chung ho chon en ting e soi lu krista chon vuan to lo ni ti dei mai chuwang chuan christian kan ni chuan bible kan in ha na tur ani he bible ang tak hian kan nungin kan che tur ani e bible thuang tak hian christian ti chu an kal tur ani ti chiang em ani chuwang chuan tu hnung nge kan lo zui thin le krista le setan in do na kal me ka hian tu lam nge kan tran zok tu thu hi nge kan lo oi zok thin chu ini tin hun man dana i taksa ti setai to pot ti du na thin lung i put hian le i ti thin hian tu zok nge chi pei buk tu lam nge tran zok a chiang em ani chuwang chuanin setan chu enting e bible en soi chon bung som chang soma ruk mang chu ru tur le ti hlum tur le ti se tur lo so na lo kal lo ke jong no na nei nan tam takan nei na na local kani ati ni chu wang jon setan chu shem hun lama min herliam pui turin locala min te che turin locala kan chia le thasia na zong song ti chiat feka nan na ti bai om tak min vei tira beidon na khur ruama min hu lua beidong tak mual min liam tir setan thil tu mani chu wang jonin tun ma ayan tun huan thi thut na tam em bible hianin ei tur lo te sa thiang le thiang lo chen mai hena lo soi heng te engwang min pe nge ni engwang nge ranti sen te ei akhap engwang nge sa thau te ei khap engwang nge sa thiang le thiang lo te lo da heng zong song hi ani na tak chuan ring tu de chu he kan dam chung hun toy te a po hian pathian rong bola hre sel taka ama nung zui tur he min du ni chuwang chon ring tu ni ve se hre sel lo em kan ni chuan minang te rong kan bo sak thainan min kan rong an bol don tina ni adik lo ni chu chuwang chon ring tu de chu kan resel turania resel na dan bible thu te kan zir ngun turani enge ei tur enge ei lo tur enge in lo tur bible hian alo soi fai fe kani chuwang chon tun lai huna chon tun lai takin a kanin herrem ve po ngai lom anti thina mara chu bible stand da thingai renga engkim mai hi alangai fai ve kani chuwang chon bible thuang tak hian kan kal angai zo kani krista ve thungero chu nun kan nei na tam tak kan nei na local ani ati ni chuwa chuan resel tak le hlim tak aminom tiri krista local chan atum ber ani thong ani chuwa chuan ama aniak nung zui tu arong bol tu de chu resel tak anunga he khowela po resel taka midang te po resel la thu cha tlang au pe chu tiang anga midang te ta na rong bol ha thok tur hianin krista chu he khowela lokala chu nung zui tu te po kan nun dan tur chu ni Thessalonica thon kan bunga sang som ni pathuma chon kan mu tin remna pathian ngei chon in pumin te thianghlim cheu se tin in tharau le in rilru le in taksa chu kan lalpa isor krista local huna chon soisel bowin apu mahum himin omro se adeni chu kan malo ka hianin krista chu local mei do to dona engtik ni om chuanin thana om song hi kai tho ani dona krista local thangin nungdam ten ombok dona krista local thanga nungdam tele krista local huna mithi thole tenen chuanin a rualin wan chhumsing atekin lak chawin kanom don ani
chu wang chon kan ma lo ka eng Krista cho local to do na ama tok tur chuanin enge to na kan soi tang khan lo ngai ta kan ti tur kan nun pui tur kan ti chuan Krista local ma nge hian rilru thianghlim kan nei ngai taksa thianghlim nei ngot kha to lo rilru po thianghlim ngai chu wang chuan rilru thianghlim taksa thianghlim kan putangai tinani chu thil thalo kan taksa tan po thalo kan ti hian setana du danin kan om tinania chu wang chuan pathian chuan eng ki ma thianghlim turin ami te chumin ko ni tuna kanan chirang khan remna pathian ngei chuan in pumin te thianghlim che ro se kan lalpa iso Krista local huna chuan in dillu in taksa in tharau apuma humimin soisel bobin om ro se ateni chu wang chuan taksa thianghlim na ngai poimo ema rilru khalut tuk te kan omem adik lo ni chu nge nia rilru thianghlim in te sin taksa lampang bol ho na tin re kan ka hin alut kha dik theilo bo ni eng po ni se kan taksa zo pathian che na turani tata wangin a thianghlim turani taksa kan wong thianghlim turani chu tiang chi chon kan rilru ngai to na phut mang eng kim po mai poi a thianghlim turani maro chu voin hianin hein kan soi tiang kan taksa hi a thianghlim tak tak theilo kan rilru po kan ti thianghlim tak tak theilo ma se chu thianghlim na min pe thei tu lali suwa kan pan ve ngai thong ani ani na tak chuan ithil sim tum me kha sima har je shetu ni karenga rilru thianghlim lo iput na sat je po a shetu chu nang ma ini nge yang maro chu tiang chu mi hring rilru nia alo chho chang pon tharawin kan timit sel theini chu oma lali suwa mina pan huna apan pho chuan ain nga pho chuan chu ta chon danglam na omni ang poni se bible chuanin Thessalonica thon kalbungli chang saria pathian in bol ho turin min kau si lova thianghlim min kau zo gani adi chu wang chuan anjinga ta lo chuak ola asangin omro thil bol ho reng po dex u lal panati chu ti chuan kalo mang cheu adi ni chu awan poi moem tero anjinga ta lo chuak ola asangin omro adi ni chu wang chuan pathian mi te chu he khovel laka in la sang khovel a cheng si khovel mi ni lo tur hian pathian chuan min du ni chu thil bol ho reng po dex u lal panati ti ni chu wang chuan thil bol lo tin reng bible hin lo soi 5 ka eng poni se he video dot le hianin kan bible hianin thianghlim na min sir tirna ile in chungchang te sathiang le thiang lo chungchang te po han khel a thain ka ria eng vai nge ring tu ten he na heng hi min pek voin hianin pathianina thiang ati chawi lo ei tai la voina har sana kan to zo zai kan to kherlo mai theini stroke kan ti te heart attack kan ti te heng tiang zum thum ti sen sang atam mai heng ang chi kan sar zong zong hi kan vei kherlo mai theini kan vei ni pon za somni khatvel ba kan om kherlo mai theini ma se pathian thu bible ring tu christian indi te hian bible thu hi kan chiar rengama ro cho achung thu takhi kan var po lo nge kan zuk hai let lo nge ngata ma kan ngei lo wang sok heng te wang hian pathian thu kan oi lo rai kan te la ni chu christian ram si kan survey tam na ber india ramala ni se hiv vei tam na ber kan ni dei aza thak mol pho thak em ani chu wang chuanin taksa hi kan ti thianghlim anga ya chu thianghlim na kan ti wanga chandam tur kan ni lowa chandam to Krista ami piang thar te chuan he thianghlim nei kan nun pui to jok tur ani chu wang chuan taksa thianghlim ang chen rilru po a thianghlim tur ani hebrai bung som pani chang som pali a chuan mi zong ne na inrem na le thianghlim na ro chu mi thianghlim na lovin tu man lal pan mulawang ati ni chu wang chuan kan ma lo ka hian Krista cho local le to na ro pui takin an hena kan chen ve theina turin adu da na nga om tur hian min duwa thianghlim na ve to tur kan ni ma se kan thil chin thalo te kan sim theilo ke manin kan in ti thianghlim theilo I thenom pa I kom thlang pa kha ani na tak chuan engwange I huat reng huat lo I du ve tho chu ke pan ka du mi huat hi anei lo theini ti Krista wang hian kan soi duwa min Krista than phot chuan a huat thini a holo theini ti ataka dai tu gani wang hian hoisen takin ka soi ngamani mi huat nei chung chuanin nangma khanin Krista athari von tharangai ni maro chu engtin nge chu thianghlim na chu nei theng mi zong nen in remin lom ro chu mi in rem na tel lo chon tu man en tinge soi pan mulawang atini pathian an mudon lo chu wang chon midang huat nei phot chon van rama seng chho ini ve don lo tina ni chu engtin nge van rama chon seng chho kan ni thayang helali so Krista hian engwange hetiang ang ema aron tor niang ani na tak chuan Christian en wang tawla
sual na reng nei lo khanin eng vai nge hetiang te shepa hlap le vuak zan khot lai war thaka vuak ani eng vai cross a saruangal nga da khen be ni chan hiniang a chan perachu nang le kein pathian dan hi kan bo che da wang hian dan bo che na chu thi na chatuna ta na thi na ni ta da wangin dan kan lo bo che to chatuna ta na boral tur khan chatuan nun na kan lo chan le theinan Christai kan ta na thi ni chuwang chuan pathian dan kan ti nol chi ni lo ti he Christa torna hian anem nge chiang em ema pathian du dan nga atulani ti Christa torna hian a hret min thil chiang em ani chu mitam tak chong Christa minron tlan to a kan tak sa thil ti eng mani lo chuwang chuanin a lo uire emo chukle muam chu lo ti thin poinela ka pian thar to thau chon chandam kan ni don thau ten ti thin ani chu mala chu kan lalpa isor Christa torna hian en bang te pathian dan bo chiat chu an poi zia chu Christa hin ran tur sin he Christa torna hianin sual tile sel tur hianin min chandam lo ni ti chiang emema sual laka in la sanga he khovel laka in la sanga asanga omathil bol ho reng po khoilawa rilru thianghlim lo le rilru setak tak pulova Christa nen pana Christa du dananga atulani ti Christa torna hian anem nge chiang ememani chuwang chuanin engtin e soi themrai bung ni chang som pare ta chuan ama ngei chuan thlemna tokin alo tor to wangin thlemna tok te chu tran pui theini athini thlemna sang ngan tok tak thina chung thlemna te chu lo tor zo lo chang te lo dan zo lo chang te kan nei thina ni thlemna chuan kan tlu fo thina ni te ro maro chu kan har sana tin reng mai min siat pui tu nei lo kan ni lawa engkim mai min siat pui tu lo tok ve fekto depression kan ti te anxiety te engkim mai nan lo ve to Christa kan nei ni hela li so Christa hi ani na tak chon a thlan ti senin na farani thlan ti sena far khop chu depression anei na sa don ani te chiang em ani chuwang chuanin Christa hian engkim min lo tor sak to a ama zui tu de chen har san na po kan tok viang ma se min tran pui atiam thong ani chuwang chuan thianghlim theilo ini rilu thianghlim theilo ini a taksa poi wong thianghlim nei theilo ni tero sim tur tam takene sim theilo ti po ka hriat pui che ni kei ngei po hi chu tiang ang boi lo tang chokani ma se min sim tir thei tu Christa kan bel chumo Christa na tho ro pui tak mai chu lo lang ta ka chana bo ro lai pan ka ban thei to ngai lo ni chu Christa puar Christa na thoan chak zia chu he Christa na thoilo tembe turin ka som du cheuni chuwang lali so chuanin zona bung som pali chang som panga nangnin min mangai chuan ka thupek te chuin somang adeni chuwang chong Christa mangai tu te chuanin pathian du dan remin kan lo nung veta a pathian thupek te chu kan lo som veta ni chu mitam tak chuanin heng pathian thupek kan som awang te choli ni sarini dik takanan ser wang te hianin chandam ni in ring so temin ti ni chuwang chuanin heng choli ser awanga chandam tum hu ten min mu thina ni ma se lo ni o zo lo mai min mangai chuan nang nin min mangai chon ka thupek te in somang ti hi an simple zia chu pathian kan mangai ni chu engmo lim taka lam vak lam khalo ni chi lo ni lim taka zai vak po lo ni berlo pathian kan fak na tur chu nge ni yang bong te vok te tala pathian choi moi lam po lo ni lo nang nin min mangai chon ka thupek ten somang in ei point in ti piang a pot pathian ro puina tur hlirin te ro te atam mai chuwang chuan min pathian a hmangaya a choi moi theina sang ber chu adu dana om hi ni rot mai ni chuwang chuan heng zu le huam kan ti lo wang te a chandam tur kan ni lawa chandam to lali so Christa nung zui tu kan ni wangin adu dana ngin kan nung te na so kan ni chuwang chuan nang po chandam na fam kim tak Christa lo kal huna kan chang dona chumi huna vana hroi chho te singa itel ve ngei theina turin taksa thianghlim rilru thianghlim nangma in inei theilo masi inei nge ngai chumi nei tir thei tu Christa lo belang ani chon ati danglam fek don che ni I beidon chang ten har sani to chang ten pui che chak lu tu ani amaro chu kan pathian ni fer lu tu ka tran pui ngai tran pui na be se ya anen pan kan ni lo chon min tran pui ngot lo min tran pui chu chak lu tu ma se han thing thila han tong trai de lalpa heng sual boy tanga ka ta na khura tang hian min la chho vero ke ma chon ka sim theilo ni ti thin lung puin Christa so han dola thai to pin an aw ma te pathian na tho chu tun dar ka ra phan alo lang do na ni chu chu atakin ke pon ka lo dai share ve
Krista mangai na chuan ti lo thei lovin aro polo thei lovin voin thlem mai hian min siam thar ve ta ni chu Krista ro puin bero se ai thatu song song te lalpat in sa vain ma song chero se